mi hring te hian thil tam tak kan lo tai der towa chung zinga chuan khovel atlang sang ber Mount Everest chungchang hi toite in kan han soi don ani Mount Everest hi khovel atlang sang ber ani walin mi nun na tam tak latu thlan mual ani rongot maya heng te hi ruang poi som lova te ania asan zong hi meter sang riat le somli pariat nin a fit zong chuan fit singhi sang kwa le somni pakua ani khovel atlang sang ber ani wang tak hian tlang lon thrin tan chuan bitum ano maya ama sabekatan sawet man hiloi dai tenzing no gate chuan kumsang khazukwa sumnga pathum mei ni somni pathum khan an lo lon chuak tua chumin hnu chuan mi tam takin an lo lon chuak vele to bokani alema kan huang hian alon te hian base camp anti meter sanga vela sanga hian mun an han khuar phata ti chuan camp 1 le camp 2 ti chozel ti hi kan hmunga heta hian chol zelin hetiang hian muang changin an lon chuak te thrin ani camp 3 ti lai vel khi an han thlen chho khan nun na chan a hlo te maya a chan chu oxygen atlem tua thoka harsa khovot nen a hlo to ni tlang lon na chi phang li lon le free da man ro dang manga an han lon hian thani vel lon ania heng lai hmuna nun na chan ta te zinga langsar deuh ber chu green boots anti hi ni ome ama hi indian mi nia ngai anina sang khazukwa somok peruk velami dai to khani nan soya ma senin taka chuan tuma ani ngei le ni ngei lo fin fia an lem lo thung sang ni peruk po khan david sap chu cheswalin green boots omna bulloka hian thin veng maya awang hanan mai hi chuan mi thi po a anglova a chan chu a thutlat maya rindan chuan a taksa che buai chu a han thu ha cholanga chu midang te chuan a thu ha chole motiin an ngai ven zui lawanga ma se alo thirang to anianga ti ngai dan anei theni Mount Everest tu lum zinga chuan kumsang ha zakwa sum kwa pakua an hu chua George Mallory hi ahun lai chuan adventure lama khiat lo o tak ani ve a ama hi lon pui tu chuan sang po an lon ma in an hlo dei maya tlang chip po a thleng ta em tu manan khelawa ma se awang mu ani ta ka chuan lung to lot vela che swalina ta hlum ta ni ngein alang ani sanga zakwa sum ko la pariat mai ni khan Francis American mai chia chu ama sabera tan oxygen bur tel melova atlang chip thleng ma sabera alo ni le ta zera ma se lon lai hian a partner le a pasal ni bok so gei nen chuan anin lo tat maya meni somni pathuma an kem ma sabera so gei chu a let le a chuta chuan anu pui chu aron det ve ta hau lo maya chuta chuan hlau thong takin anu pui zong chuan alon chho vele ta hemizan hian an pani hian kem masabera an let man to lo ve ve a atuk zinga chuan Francis chu midang ho chuan an han muta alema kan huang hian alo turang to maya amunan zo thlen chuan min kalson su tin alo phun sep sepa ma se an nu da kal chan ve a athile ta thoni apasal wang po hi muni in anu pui azon na lama athi ve ta bokani ti chuan Mount Everest a hin ruang zani sumbret vel chu om nia ngai nia ma se heng te hi mi pa ngai thi ruang mai ni ravin an zawai hian thon thu ngai nom tak tak nei vek an ni mi hring te hian kan thil ngai hlon tan hian kan engkim mi kan hlan phala hetlang lon chua theina ani pho chuan nun na po der thongin an da ngamani mi tam tak chuan an nun na an chan pha tareng buka mi tam tak chu hloting takin an lon chuak bokani khovela hian engtil nge ingai hlut ve de chumi tan chuan inun na hial po der thongin ida venga mem ole video danga kanin mulai vek don ni o